chuanin Zoom kan lu tanga ti an lo lang anga chuan heta schedule ti kan mi tanga ti nge nili ninga niruk set thei vek ani ti khan chuan nili kan englo trep to i meeting ka kan conduct trep to chuta chuan ti kan set menga password po ti hian du ol sam deuh hlekin a b c 1 2 3 ti te pon kan set me the ta chung mi dan ti kan mi tanga ti kan meeting chu alowin host to nga chuan ten mail turin a om pop ta khami kha kan mail theya kan mail on pon kan bek popanga chuan chuta chuan add invitee ti hi at mong ber to mi kan zum met menga ta chuan copy to clipboard ti ka zum meta ti chuanin kan tiang lo ni chi kha chuan WhatsApp ka thon don ni WhatsApp hian ti hian ka thon ta group sang ati khanin I thon dar mai don ni ti khan WhatsApp khan I thon dar ta chuan ti khan apola henin alo met ve menga chu aron direct in aron lut popanga chuan nangma khan ilo accept pangai don ni chuan tuna start meeting to ta ka mail ka tilang lawanga ema che audio ro hi chu ka on don ni chu